Sana kania public health doctor chuan ni Khawtlang USA tangin substance abuse bi ka hian fellowship ka zugzo lea tuntuma chuanin drug addiction chungchang kan soyanga engangchin hianin nge mi Ngawlvei kan ti kha hrilhfiah karon tumanga asira kan huang hianin spectrum sang oma damdawi ti chungchang hianin anhoi berami khi abstinent kan ti he chu damdawi ti vengai lo emo ti lo ti to thin ti to lo mek ho kha ania adot chi akhianin social user ho kha an ni le heng hi chu regular ti po kha ni chi lo ama ro chu thil ti khom te mo thian te ne na hanin mu khom changa han ti vele zo chi ang kha ni Ngawlvei kha ni chi lo a chung chi khi hazardous user emo risky user kan tia kinga khi chuanin Ngawlvei an lan ni lo ama ro chu an damdawi ti awang khanin entinan motor chak do te an lo khala damdawi rui awang khan motor chak do te an lo khala hlom theidin huna te an vain da chana har satna le boina em chun vala tok chi lo ama ro chu an damdawi in chiu ve zau emo damdawi mu man ei thin khanin an ma ni akha hlo om theina din huna ada chhomek tran tina nia chon adot le chi khi harmful user ania khimom zia khi chu I entirnan ka damdawi lo ti ve zeu thina wang khanin natna hepatitis te emo HIV te ka nei ve tana amaro chu khampo khapoi sa chuang lem lo khan ka ti ve le zeu chang khaw omani angol khajun la ve chi lo ni tin tiang chi emo nun ti buai khopang kha le ni chi lem lo amaro chu taksa tan athalo ti shereng chunga an lo ti to khajuanin harmful use kha anga khan athun theanga ti chuanin achung berami khi tuntuma kan soi tum bera dependency lai taka khini ki Ngawlvei kan ti tong chin khania engang china nge min ngol ave kan ti don chuanin point thum kan asoi theanga chung point thum atang chuanin point ni tal kha kan nuna thlen mek chuanin kan damdawi in chiu zeu thin emo kan damdawi ei thin kha angol kan vei ve to hle tina antia mi thiam te chuani pakhatna chuanin kan duang angin kan control theilo china tinia chumiom zia chu du huna kan ti lo theilo ama te kha chuanin weekend ate mo thil ti khoma chu ti khom chang ten ka ti lo vele mei thei thina ama ro chu tu na chuanin ka du huna ka ti top thei to lowa chu mei ba ka chuanin I ka duang ama kha chuanin control dawin ti zat tur te po ka kain control theya ama ro chu tu na chuan kha po kha a thei to lem lowa chuan chung ba ga chuanin ti hun om lo tak anga te po ka ti chho tran to ani kha chuanin angol kalo ve tran to tina ani thei antia apanhina chuanin kan nuna thil poimo chi sang aya kan da masak zok to khan tinia chumiom zia chu entirnan ni tin na thok thin emo zirlai te kalonia khang angkha ati buai to chuan lekha po ka zir thei to lowa ka na po ka thok thei to lowa rui kha angai zel to tlat ani lo pon chung kwa ka mo phurna pa ni na anga ka mo phurna fa ka ni na anga ka mo phurna chung kwa emo khotlanga emo engpo lo ni ta se khang kha ka len chhuwa thei to lo chuan damdawi ti kha kanuna a number 1 to jok chuan ti te lo nia chun chumba ga chuanin ka hriselna tan a thalo ti shereng chunga ka ti lui reng to kha chuan entirnan ama kan soyang lo hle khanin natna eng muni ka lo nei to ta katan po athalo ti khareng to hepatitis C te kane HIV te kane thin thalo te kalo ne ka mental health te po ati buai view to amaro ju khatiang chung po ti zel angai to khachuanin kanun a khanin engkima khanin number 1 ani to chuanin ke ingai tu vele angai to ati thenga chuan apathumna chuanin kati lo hlek chuan suffer emo chiri anga ko omten ani lo pon ka dos ti thina kha angai reng ani thei to lo tu na chuan mo asang chho tial man a te kha chuanin ka dos ngai khan omzian ne amaro chu tu na chuanin omzian ne lo sang tial kha tolerance kan tia khatiang kha kan lo nei chho to kha chuanin kan dam doin chiu zeu thina mo
kan damdawi mum kan lo ei thin sleeping pills te pawh lo ni theia tramadol te pawh lo nei the lo ni theia pum damdawi pawh lo ni theia mutna damdawi pawh lo ni theia kha ang zonga kan nuna a thlen to kha chuanin min control to hle ti na nia in ngai tu uluk fe angai to nga kha point thum kan ron soya a pakhatna kha chuanin I ka man dan zat te a hun bi te ka control thei to loin ti nia a panina chuanin thil dang zong zong aya kanuna kada chung nung zok to chuan ti nia a pathumna chuanin ka ti lo hlek chuan suffer emo ka ti lo ka dos ngai khan omzia nei to lo chuan ti ania khang pathum zinga khanin pahnih tal kha a thleng dik mek ani chuanin kadam doin chiu thin kadam doi mum ei thin khanin kanun alo control hle to a hriat lo karin substance dependent ani lo pon mizoina kan hriat thiam dan chuan drug addict kalo ni chove mek ani ti kha kan hriat angai ka hria khami kha hriat poimo na chana kha chu khang point thum kan soya tang khanin point ni tal kan nuna thleng dik mek ani chuanin substance dependent an tiang chi kha kan lo ni vereng to me mizo ina kan hriat thiam dan tur chuanin Ngawlvei emo drug addict kan tiang chi kha kan lo ni ve to mani ni na mani din hun han machon le ni na anga impom te har viau thin me amaro chu damna lamkong pantur emo ma son tur kan ni kha chuanin kan ni na le kan har satna kha kan huwa kan pom thiam apoimo in ka hria mitam takin an tal chhuat thei chuanin keipo enge ka tal chhuat thei lo na bik a om lowang ti kha nget taka kan rilruah hianin kan tu ve nga in ka hria kan hri reng ngai la ya chu kan ngai tu na kan thua ka ngai tu na ron lu thi atlang puin a negative lampang hi ani tlang puya chumi ni wang chuan a positive zonga ka thei ve don ani mi pun an thei chuan ke pon ka thei ve ang ka tum don tinang zo tiang zonga kan lo nor lui ve tlat kha nga in ka hria chun chung ba ga chuanin damdoi ringota Ngawlvei na hi tire thei ani lo ani ti kha kan hria thar le anga in ka hria tunla ya mental health professional thiam tak tak mizo zinga an ron om zela khang thea kan ron thiam a poimo he addiction Ngawlvei na hi mi om thadu lo wang le asual wang vek ringota kan nga ya hi tlema tlemte te kan hria ve zela nga in ka hria rei tak lo buai to an ni chuan kong veilama an local rei to dinglama kal kha inzir tir le nga ya voile khata dinglama kal thut theilo chu counseling mangte psychotherapy mangten zoimuanga ti zia om thei ania entirnan kan hria rei tak lo ti to kan ni chuanin chungten ente communication te alo chia le relationship te alo chia khang ang te kha zoimuanga engtin nge kan communication te athat chho le theyang engtin nge relationship te kan build le theyang tiang zonga enge tran lak dan tu te kha kan zir thar le alo ngai ta kan thin te lo rim ma kan ngai tu na te kan lo mang thiam lo rei to kan emotions te kan feelings te kha alo in uprei to ta khang te kha entin nge kan di lang entin nge kan machonang ti te kha kan zir that le ngai ta khap chumi ni wang chuanin voile khata ka ngei don tia re mei thei ani lowa soyang khan rei tak lo ti to thing kan ni chun ke mani confidence te alo chia self esteem te alo chia kha angjong zong te kha zoi muanga siam that le angaya veilama kan local rei to dinglama kal thut kha aul sam don lo amaro chu zoi muangin dinglama kal kha kan zir le dona chu mi thiam te kha kan ron apoimo damdo in choa zia om ngal vek thei ani lo na te hi mizo zinga hian kan mizo te hian in kan hriat thiam le kan ulukzo ka kan ngai tu apoimo in ka hria kan counseling psychologist te le kan clinical psychologist te hi kan man tangkai thiama kan ron thiam apoimo don zel nin alang